Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Tham ral lo hmangaihna tih story kha episode ii kan ngaihthlak a lo hun leh ta. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni. Ngaithlang ule. Kan rawn haw har lo ang. Nguri te nufa ko phei la, hetah chaw kan eikhawm titih mai dawn nia. Iptepui ak tha sauh sauh pah chuan ka pa chuan a ti dap dap a. Zuma nen lui a kal an tum a, sangha pawn rawn hawn nual in ka ring. Awle, tih chauhin ka chhang a, rei awm tawh loin an chhuak zui nghal a. Keipawh ka thil tih lai chu ka tih zawm leh ta mial mial a. Rilru natna ina tlak buak, tawng tlem sawt em em RP kha ka la ni reng a. Hunte chu liam duak duak mahse ka chhungril natna erawh a liam ve thei lo a ni e. Keimah in dawrah chuan ka awm a, ka zia danglam hlawk na a dawrtu erawh ka la nei reng tho a. Kan dawr piah mai a dawr kai thar te chuan min er em em bawk a, ka thengthawng a thawk lem lo. An duh tawkin min er se, min el bawk se. Pawi tihna pakhat mah ka nei lo. Bungrua rawn thlen apiang te hian ka lak ang apiang an la ve zel a. Kar hnih thum liam ta tang chauh a dawr siam tan si khan min rel nghal vel a nih chu. Keini ai chuan an hausa zawk ngei a. Chuvanga dawr siam nghal thei mai pawh chu an ni a. Min er em em te chu ka lawm letling daih zawk. Chawhma lamah chuan ruah sur a, chawhnu lamah erawh han ta deuh a, khawchhe tur hmel a awm leh tawh miah lo thung. Chhun chawlh ah Dinpuia pawh rawn thleng thla leh ngei a, mahse a hma ang em em in ka ngawi tlat duh ta bik lo. Pangai takin ka tawng a, a hma tawng siam siam thin kha ka tawng tawi ta hmuk hmuk mai. Min duh thu pawh vawi khat mai ni lo, a sawi a sawi ta. Keirawhin min duh thu sawi apiangin ka ngawi tawp a, ka rilru dik tak hrilh tlang nghal pawp tum thin mah ila ka sawi ngam leh si lo a ni ber. Ka duh loh thu leh hnar ka duh thu chu ka hrilh tlawng thei lo. A chhan chu nula leh tlangval inngaihzawnna kara rilru a nat theih zia ka hrefiah zo chiah a, Dinpuia chuan tuar ve lo che ka duh ni. Tawngka ni loin chetzia zawkin hnar ka tum ta ringawt a, ka awmdan atangin ka duh ve lo tih hrethiam hram se ka ti hle bawk. Ni lo, a ni chauh a ni tawp lo. Johana ka hmangaih em avangin tu mipa mah ka thinlung a lut turin ka duh tawh lo a, luh thei a ni tawh lo bawk. Johana tana ka hmangaihna zawng zawng ka lo hlan fel thlap tawh te chu lak kir leh theih ni se ka ti a, a chang chuan ka inchhir rum rum thin. Mahse ka inchhir rei ngai lo, inchhir rei ngai lo tak ka ni. Minute engemawni zat chhung leka lakah ka vui a. Ka thinrim a, a tawpah hmangaihna vang bawkin ka haw phal leh lo thin. Hmalam pana ke pen zel ka tum ta zawk a, ani chu ka chan phak ni tawh lo mahse ka mipa hmangaih awm chhun leh a tawp ber tur a ni nghal a ni. Kum 15 chhung zet ka lo nghahna chu engmah lo mai a chang a, a tir kha chuan na tak ka ni. Mahse hmangaihna chu a lungawi loh thlak zawng ringawt a thlir ka tum ta bik lo. A thianghlimin a chak em a tin ni. RP, Vawi engzat nge ka sawi dawn? Ka la kai rilru put hmang dik tak ka hriat theih nan hian vawi engzat chiah nge ka duh thu che ka sawi dawn? Dinpuia na rawn tih chuan ka thil tih lai chu ka tawp chawt a, a lam ka hawi chu lo thu tak hle mai. Ka upat tawh em hi, min duh tawh suh Dinpui, ti ringawtin ka chhang a, chu bak sawi tur ka hre lo, ka hre lo tak zet a ni. A ruh lang rawt a sawi lah thil mawi a ni si lo. Sawi ka tum lo bur zawk. I hun kal tawh ka hria. Kum tam hmang ral a, i mipa nghah in nupui a neih san tawh che tih thlengin ka hria. Mahse maw ka iai lo che sin, ka iai phal lo che. I hahdam na ni ka duh. Phal hram teh, chu chu ka duh thusam a ni. Ti pah chuan ka kutah chuan a rawn vuan a. Ke erawh rilru i pik ru zetin ka thaw halh thung. I laka ka awm dan atang pawh hian ka rilru tur chu i hrethiam mai lo mi? Ka tih ngaihna hre lo lutuk chuan ka ti ve ta nge nge a. A ngawi deuh vang vang a. Ka kut chu hum nghet sauhin min thut hnaih zual a. Enge ti tum ka hre hauh lo. Ka hria lawm, ka hre lutuk. Mahse chuvang mai a bansan che ka tum lo. Ka ngaina em em che a. Ka ngaizawng em em bawk che a, eng tak hi nge min duh loh chhan? Nang ai ka naupan zawk vang em ni? Nge nupui neihsan daih tawh tu che chu i la nghak fan zawk? Theihnghilh ve tawh rawh. Nupui a neihsan theih che chuan ngaihzawng i neihsan ve thei dawn lawm ni? A rawn ti leh a. A tawng zo chiah chu ka nam sawn nghal dawr a. Ka thei ringawt lo, ka theihnghilh phal lo bawk. A chhan chu ka hmangaih alawm, ka hmangaih lutuk. Ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a, ka tan beisei ngam ni tawh lo mahse ka hmangaih reng tho. Ka ti tawn tawn a. Ṭah chhuak lutukin ka men pur a. Ka rilru chhungril i pik zet chu puak ke a ni ber mai. Ka dawr nghah lai pawh ngaihtuah tawh loin pindanah ka tlan lut a. Kawngka chu chhung lamah ka kalh nghal a. Ṭah loh tum pawn a van harsa si em. Thawm a reh vang vang a. Ṭap mai la thawm ka chhuah lo a. Ṭah reng pawh dik ber chuang lo. Pindan aṭang chuan ka chhuak a. Dinpuia chu lo la ṭhu reng a. Mak ka ti hman hle bawk. Thawk la hmasa te te in ka thutna ngaiah ka thu phei leh a. Ani chu ngawi reng a. A thil en ngai a en reng bawk. A rilru awm tur awm ang pakhat mah ka hre lo chiang hle mai. Min huat ka ring bur thung a. Min hua pawh ni se awm hliah hliah a ni. Beidawnsan mai che ka tum lo RP. Ka duh luatah che ka lo hmanhmawh mah mah ni mai thei. Kan hmangaih emaw kan tih te pawh hi kan lo hmangaih tak tak miah lo ve thei tho a nia. I rilru tih nat tuma sawi erawh ka ni lo tih hria la ka duh. Nghet char a ti pah chuan thaw rual nghal a. Ngawi rengin dawr atang chuan a kal chhuak ta nal nal mai. Ka en zui vawng vawng a. Thil a ti harsa zo vek dawnin ka hria. Johanna ka hmangaih tak tak a ring lo tiraw? A hre sual a ni. Ka hmangaihna nasa lutuk zawk. Chuti mai a theihnghilh thei leh hmangaih loh thei ang chi kha a ni ve lo. Ka hmangaihna chu mah ah chauh a awm a. Khang kum sawmpanga chhung zawng leh tun thleng hian a la ngai reng a. Nupui a nei tawh tih ka hriat hnuah pawh la danglam chuang lo a. Chuti chung chuan ka hmangaih tak tak lo ang maw? Ni lo. Ka hmangaih chiang a ni. Ka hmangaih lutuk tak zet. Mahse khua nun leng dun turin min duan mawlh si lo a ni. Tlai dar li leh chan ve velah ka pa leh zawm an lo haw a. Ka rin ang ngeiin sanghan rawn hawn hnem hle a. Chak ai pawh tlem lo hle bawk. Dawr chu Muankimi nghah tirin eirawng ka bawl ta zawk a. Nghakhing leh ngharul te chu kan rep a. A dang chu kan chhum a, a rimtui tak a ni. An thur hnah ka thlak tel bawk a. Ril a ṭam nghal rawih rawih thei dawn alawm mawle. Dawrah ka chhuk ta lo law law a, Ngurin a nghahpui tho bawk nen inpuiah ka awm tlang ta zawk a ni. Ka pa chuan Uringa te chhungkua sawm phei turin min ti a, anni pawn lo inti lungawi leh diam tawh a, an rawn thlen te chuan an hlim leh tawh hle bawk. Zanriah chu tui ti takin kan ei tlang a, chawbel pawh lian chi pahnih lai kan hmang a, chaw eikhawm pangngai tak tak kan nei a ni ringawt mai. Ka chhungte chu hlimin an thawm tha viau mahse kei erawh ka rilru kaptu awm tlat thung a, ka hlim ve tak tak thei tawh lo. Ka rilru kaptu pakhat zawk chu Dinpuia a ni a, pakhat leh chu Johan a ni thung. Dinpuia chu ngaihtuah zui vak dan pawh ka thiam lo. A ruh langin sawi tlang tawp pawh nila beidawn a tum hmel chuang si lo a. Ka sawi leh sawi loh a in ang reng ang. Johanna zawk chuan ka rilru ti buai a ni. Engatinge pasal nei daih tawh turah khan min ngaih ringawt? Ngatinge thinrim hmel te kha put? Keimah zawk a ni lawm ni thinrim tur chu. Zan rei tak thleng mengin ka ngaihtuah char char a. Pasal nei daih tawh tura min lo ngai mawlh chu ka rilru luah tu a ni. Engmah hrethiam lo ang khan a awm a. Ka hmel kha ka hai lo. Man ang chiah kha a ni. Thil a hriatthiam loh zawng a nih chuan khatiang hmel kha pu zia lawm. Ka hre chiang lutuk tlat. Thil inthup a awmin ka hre deuh a. Mahse buaipui chhunzawm ai chuan ngaihsan mai a tha in ka hre ta zawk a. A khaw hnu tawh em bawk a ni. Thil inthup lo awm pawh ni se emaw, lo hmu chhuak ta pawh nila engmah danglam thei tawh chuang lo. A nih tur ang a ni zo vek tawh si a. Pangngai taka nun hman ka tum a. Zawi zawiin ka thei chho tan chuan ka hria. Hmangaihna avangin na em em mai la dam chhan ka la nei alawm. Chu chu ka pa leh Muankimi enkawl a ni. Ni e, anni pahnih hi tunah chuan ka dam chhan an ni tawh a. A bak thil dang a awm tawh lo. Mi hlawhtling tak a nih theih nan Muankimi chu ka pui ang a. Pawisa mamawh nih chuan ka peng a. Lehkha tha taka zir phawt chuan ka duhthu sam em em zawk tawh a ni. Ka pa pawh hrisel taka awm theih nan ka pui zel ang a. A tarkun thlengin ka awmpui reng ang. Kei ve hi chu heti mai hi ka ni ta. Ka hmangaih ka chan a, nupui min neihsan tawh a. Ka thih hma zawng ka nula tluan zak mai aniang chu. Chawlhkar kan hmang ral a, nilai ni chu ni a van sa tha leh pek em. Baziahna lehkhabu chuan ka inzap a, ni dang aina lum zualin ka hria. Zing lama ka pan hnah cheh sa ho chu ka rawl a, polythene te ah ka khung nghal zel a. Pan hnah ka rawl zawh hnu chuan kuva ka thel chhunzawm a. Chute keimah buai buaia ka buai lai chuan dawr kawtah chuan motor pakhat hi rawn ding a. Ka en zawk a, ka en rei lem lo. Kan khaw high school principal motor ni maiin ka hria. Ani pawh khan motor var te chu nei tak alawm. Amah ni hrim hrim. Step larin kuva leh pan hnah dana polythene chu ka chep ri chawrh chawrh a. Khawvel a changkang zel a. A hma kha chuan bati kan hmang mai thin a. Stepler a awm ta chu awlsam phah viau tho. Keimah chu ka za deuh mer mer a, ka sawi thiam chiah lo. Ka awm dan chu mak hle a ni, a chhan lah ka hre bawk si lo. Mi hmuh theih tura kuva ka khai pah chuan hmun dang chu ka hawi zauh a. Ka mi hmu vang chuan ka van che tawp chiang teh reng em. Thinphu dawt dawtin ka hawi sawn leh a. Ka taksa chhung lam leh pawn lam chu dik lo nghal vek bawkin ka hria. Ka che reng reng chu awih awm loh khawpin a buai a ni. Rim dang ka hria a, ka bul hnaia rawn kal tih ka hre nghal. Engatinge lo kal leh reng reng? Nupui a nei tawh a, min hmu turin lo kal tawh lo se tha daih zawk. Ni lo, a rawn kal chhan ka ni kher bik nang. Thil dang a ni hrim hrim ang. Kei chu kum tam liam ta khan min theihnghilh daih tawh alawm. Ani chuan enga tan mah min ti lo. Kei thingtlang nula senior hi lo kal chhan ka ni lul lo ang. RP, A aw ka hre chiah chu ka tawt et et a, ka sa pup pup bawk. Tih tur zawngin ka hawi kual ruai a, mahse tih tur mai ka hmu si lo. Ka hnung lam atanga mi rawn kuah chiah chu ka mittui a hnam leh ta tiam tiam mai. I dam thin em? A rawn ti a chu zawhna chu ka chhang thei lo. Ka tah chhuah hawk loh nan ka hmui ka pet fan fan a. Mi pasal ni tawh mahse taksa nghenga ka awm chiah chu ka hahdam ngawih ngawih. Mahse keini pahnih chu rem tawh mawlh si lo. Aw ka tha. Tah chhuak lutuk aw chuan ka ti deuh tawp a. A lam hawi zawngin min kuai her a. Hman ai khan a thau tawh zawk a. Ka hmangaih em avang te pawh ni mahna a hmel chu tha zual tak a ni. RP, thil zawh tur che ka nei. A rawn tih chuan a hmuh laia ṭah loh ka tum vei nen ka mittui chu ka biangah luang thla leh ta nge nge a. Khawngaih hmel zet hian min en ngawt ngawt a. Tunah chuan a khawngaihna chauh chu ka dawn phak leh ka chan phak a ni tawh si. Pasal chu i la nei lo tak tak em? Kum 15 chhung zawng khan min lo nghak chang chang tihna mi? A rawn tih chuan a hmel pawh en tawh loin ka kun a, ka tap nghawr dat a. Rang zet hian a awmah min kuah bei thuai a, thawm hial ka chhuah ta. Ngatinge ka hriat si lo? Engatinge min lo nghak tih ka hriat miah lo. Lehkha tal lo thawn ta che. Ni lo, lehkha thawn kha. I lehkha thawn hnuhnung berah kha chuan pasal i nei dawn tih sawi ngei alawm. Thil kal dan hi dik miah lo. Tipah chuan min nam hla deuh a. Chiang zet hian min en a. A thusawi awmzia chu pakhat mah ka hre lo. Ka hriat ngai pawh ni lo Ramthana nen chuan engatin in nei leh si lo. Min hrilh chiang teh Arpi. Mahnia dawra kan inhmuh hnu khan rawn chhoh leh vat ka tum a. Mahse hna thila ka zin avangin ka rawn lang leh hma thei ta lo a ni. A tih leh pawh chuan ka lo bo tulh tulh a. Ramthana tih hming pu ka hriat mi an awm lo hrim hrim. Tunge Ramthana chu? Ka ti ve ta sap a. Ka mak ti lutuk chu ka ṭah chhuak zualpui a reh ti tih vek a. Mahse Aizawla chhuk hnu khan lehkha ka thawn ngai tawp si lo. Ani lah chuan ka hnen atangin lehkha thawn a dawng miau bawk si. I hre zawk ang chu i pasal ni tur ei sawi kha ni lawm ni? A rawn tih chuan ka awm sawn thuai a. Kum 15 chhung inhmu lova kan awm chhanah chuan thil dik lo a awm tih ka hrethiam nghal. Mahse ka buai rei lem lo. Eng ang pawn siam that tum mai la sawt tawh lo tlat a ni. Thil tul lo a ni e. Min hmu turin lo kal tawh suh. Nupui i nei tawh a, ka pa ni hmel a hmu palh hlauh zawk ang e. Ka ti a ka aw chu ka ti khauh lui a. Hmun thluk fe hian min en a. Kei chu ka zam ru em em thung. Hriat ka duh. Hriat chian ka duh RP. Engatinge min lo nghah char char si chuan pasal nei tur anga lehkha mi rawn thawn kher? Sawi teh. Zep miah loin sawi teh. Ka hriat chhuah vek angai ni. Thinrim aw lek lek hian a rawn ti a, kei erawh ka ngawi reng ringawt. Sawi ta che Lalrinpui, Vin mang khenga tih leh chuan thinrim zet hian ka melh chho kar a, ka dawh theihna in a tlin ta bik ngang lo. I thusawi awmzia hi pakhat mah ka hre bik lo. Ka hriat i ring a maw? Kei ang mimawl hian ka hriat i ring a maw? Kum 15 chhung zet a mipa hmangaih em em lo nghaktu phatsan tawk leh si hian ka hriat i ring a maw? Engmah ka hre lo ve. A chhan hriat chhuah pawh ngai tawh lo. Thutiam hlen zo lo mipa ka lo nghak chang chang che hi ka inchhir tak zet. Ka ti ve hlawk hlawk a. Ani chuan tawng tawh loin mi rawn kuah ta thlawp a. Ka hre chhuak dawn khawp mai. Engkim hi ka hre chhuak dawn. Ka hriat chhuah hma chu ka awm a nuam thei tawh lo. Khawiah nge Thanmawi? Ani khan i lehkha thawn min rawn pe lawm. Engkim kha dawt a nih vaih chuan. A rawn ti a sawi zawm tawh loin a ngawi ta daih a. Kei mimawl hian chutiang engmah ka hre leh ta pek lo e. Tunah hian sawi rawh, sawi nghal rawh Arpi. I thiannu Thanmawi kha ka hmuh ngei a ngai. Lehkha thawn zawng zawng kha ka zawt chiang dawn a ni. A rawn ti a, a aw chu vin lam lek lek a ni. Thanmawi hming daih daih a rawn sawi ri chu mak ti tak a ni. Khaw dangah pasal a nei daih tawh. Hamhai aw zeta ka lo tih chuan. Khawi khuah nge? A phone number i nei em? I neih chuan be nghal rawh. I biak nghal ngei a ngai. A rawn ti leh zung zung a. Mahse kei chuan a tulin ka hre tawh lo. Thil thleng tawh leh liam vek tawh a ni a. A nih dan tur angin a ni vek tawh bawk. Engmah hi buaipui emaw chhui chhuah ngai tawh lo Johan, ngaihngam takin min kalsan tawh zawk rawh. Ka tih chuan ram hmuk hian a teuh lo mai. Chuti mai chuan ka ngaihven zui lo lo tawp ang. Khawi khua nge Thanmawi chuan pasal a neih? Chu tal chu min hrilh rawh, a bak chu ka ti vek ang. A ti mawlh mawlh a. Ka dar tawn tawnah chelin min sawi ti tih a, tul ka van ti tawh lo tak em. Arpi, rawn ti hluai tu lam chu kan hawi rual thawt a, Dinpuia lek chu niin thinrim hmel deuh hian a rawn kal phei a, Johana ban chu nam thla ta sawk mai. Hmeichhe awm nem zawk a nih hi mawle, i hmerna mah mah tih hre lo ami? A rawn ti a Dinpuia aw chu khauh chang fak a. Ka rin loh lutukin vawi leh khatah Johanna chuan a hnek thlu ta tawp mai. Ka ṭe nghal ṭhawt bawk. A ve mai mai che chuan tungei nih ka hre hrep lo ve. Kan buaina rawn inrawlh tur i ni lo tih erawh inhre chiang hle la ṭhat ka ring. Tih a Johanna'n khawih chhunzawm leh tum chiah chu. Duh tawk rawh, Ramdinmawi. I zak miah lo a mi? Kan dawrah hian buaina rawn siam ngam tur pawh i ni lo. Chhuak nghal rawh. Ka ti vin phiar phiar a. Kawnga mi kal thenkhat chuan min lo en thap bawk. Thanmawi pasal neihna khua chu sawi mai ta che, sawi a harsa viau ami? Kei aia vinin a rawn ti let rawk a, kei pawn ka aw ka thunun hman leh ta bik chuang lo. Khawzawlah a tawk em? I hriat dui hre ta bawk a, haw vang vang rawh. Ka hmai hmel rawn lan tawh reng reng suh. Thinrim taka ka tih pawng pawng chuan kal mai a tum a, mahse a ding leh rih ta zawk. Ka lo let leh ang, engkim hrefiah a chingfel turin. Nangpa kha, Ramdin mawi hnaiah hian awm tawh suh, ka kut i tuar zing palh ange. Ti hmukin Dinpuia chu melh run a, dawr atang chuan a chhuak zui ta nghal a. A tlan liam hnu thleng chuan zak lo ti zetin ka en zui vawng vawng ringawt. Khapa kha mi, kum tam i lo nghah tawh mipa chu. Dinpuia'n a rawn tih chuan a lam chu ka hawi thuai a, a tawngkam chhuak pawh a nem fahran bik lo. A hmui thi chu tuai zauh zauh a, keimah vanga kut a tuar chu nuam ti lo tak ka ni. A zia lo hle mai, la pawh kan la nge? Tih leh chet ka rual zawm zat a. A zawhna chu chhan loh law law ka duh zawk a ni. Mi a nileng lo tan chuan hriatthiam loh chi pawh va ni suh. Ka hming pum ngata min ko theitu chu ka hmelhriat hnai tak a ni dawn tih hriat reng reng. Lapua chuan a hmui thi ser ser chu dim tein ka hru a. Tihna tlau takin ka tawk den den a ni mah zawk. A ni erawh ngawi reng a. Chiang zet hian min en a. Mahse zamna chhe te mah ka nei lo. Johanna min enna leh min hnaih chilhna ang lo takin ka thinphu pawh rang dawt dawt ve miah lo. Ka nawm hran hnu chuan thupha ka chawi mawlh mawlh a, nuam lo ka ti ve tak tak a ni. Johanna lah khan kut a thlakna ang reng si. Chini peksa ho pawh delh ṭeh phah vek alawm le. Ramdinmawia chet dan chu mawi lo ka ti tak zet. A thu hrimah enga tinge? Thil thleng tawh hriat chhuah tul tawh lo hriat chhuah tum phet ni. Hria pawh nise awmzia awm tawh lo a, a awm tawh lo hul hual a ni. Chawhnu lama ka dawr nghak tur chu rilru buai duh hle mai. Hliam nei zawk Dinpuia aiin Johanna bawkin ka rilru luah leh ta. Lo hmangaih lutuk lo law law ila ka tan a tha zawk ang mawle. Hmangaihna satliah mai mai ni se, thamral thei hmangaihna ni zawk se ka ti. Mahse chutiang ngawt a ni bawk si lo. Ka hmangaih dan a thuk em em a, mipa dang rengin ka thinlung an luah thei tawh lo a, nupui min neihsan daih tawh mahse kei chuan ka la hmangaih reng thung. Lo let leh tum thu sawi a, engkim zawn chu a hriatfiah tum bawk a, lo let tawh miah lo se ka duh daih zawk. Mi pasal a ni tawh tih theihnghilhin amah ka thlak hlelhna leh ka hmangaihna chuan min hneh palh ang tih ka hlau a ni. Zanah chuan Uringa te chhungkua leh Nguri te chhungkaw an rawn leng phei leh a, naupang nen kan ni nuai nuai a, chaw eikhawm kan nei te nih ngawt loh chuan chutiangin an rawn leng phei zen zen ngai lo. Pa ho chuan titi mial mial a, Nguri nen dawhkanah kan awm a, Muankimi hoin naupang ho chuan inchungah Korean serial an en thap thung a, zan dang ang bawkin inleng kan nei leh a. Tun tum chu thalai rual hlang an ni a, kan dawr hi titi ho nan a rem viau pawh a ni mahna. Kohhran upa thlengin a rawn chuang kai fo thin. Fiamthu ten thawh hlawm a, an nui ho dar dar a, kei erawh a ngai te bawkin ka nuih dan a lem leh hle mai. Dar sawm leh chanve rik dawn velah Uringa te chhungkua leh Nguri te chhungkua chuan haw phei an rawt a, dawr kawt thleng chuan ka thlah a. Mahse chhun lama ka hmuh motor var bawk chu dawr kawtah a rawn ding leh ta. Tu ta nge tih leh khalhtu ka hre chiang ropui si. Ka u leh naute ber chu kal liam thuai thuai se ka ti hle a. Motor atang chuan Johana ngei a rawn chhuak a, Uringan a hmel a hmu chiah chu mak a ti teh e. Johana pawh bang chuang lo, hamhaih hmel takin a en ve reng a. Chutah Uringa chu che chhuak thutin a va hnek ta buan buan mai. Kei leh Nguri kan ṭe ṭhawt a. Kan thawm ri nuai nuai avang chuan ṭhenawm khawveng thlengin an rawn chhuak a. Muhil tawh a ka rin ka pa pawh a rawn chhuah phah nghe nghe. Nang mi mawl pa hian hetah eng nge i rawn ti? Engtin nge i rawn lan ngam leh zawk? Ti vin phiar phiarin U Ringa chuan a hnek siah siah a. Lian zawk fe mahse Johana erawh in dawh mawl tawp a. Midangin pawh sawn an tum pawn U Ringa chu thinrim tak a ni. Vawi khat mah kan khua hian lo kal tawh suh. Ka farnu hmuh ah i hmel i rawn lan leh nih vaih chuan tun let hian i chungah ka chei ang. Nupui neih san tawh khan rawn hmuh lei tum vel a maw? Zahna chhe te mai nei lo mi? U Ringa thinrim tawng nasa lutuk chu ring ngei mai. Duh tawk rawh Ringa. Ka pan a tih hnu chuan a insum ve thei ta hram a. Ka pa chu ngawi rengin Johana lamah kal phei a. Johana chuan a en zauh a, mahse en rei lo, a en tha ngam lo ni berin ka hria. Kum sawmpanga liam ta ka fanu nupui a neih tuma thutiam tu Johana kha i nih chuan haw ang che. I nih lo a nih erawh chuan kan inai lo thleng thei ang. Ka pa chuan a ti dam dup a. Johana tan chuan chhan dan tur a vang ngawt ang. Hmana Johana ngei kha ni bawk si. Buaina awm tawh lo e, mahni intheuh ai lut tawh teng u khai, keini pawh lut ang u. Zan a rei tak tak mai dawn. Ka pa bawk chuan a ti leh a. Kan thenawm te pawh chuan mahni intheuh an lut sap sap a. U Ringa leh Nguri ten kalsan rualin kei pawh ka pan, kan in lamah min kai lut zui nghal bawk. Khuma ka mut hnu thlengin ka meng kar a. Ka pa pawh la muhil bik lo aniang. A hna ri pawh ka hre lo. Ka insum thei lo chuan tukverh parda chu ka keu a, dawr kawt lam chu ka en a. Johana chu kan kalsan ang angin a lo la awm reng a. Ka thinlung chhung chu na vawng vawng thei. Chu pawh hmangaihna vang bawk a ni. Mu loin ka thu ta nge nge a. Rilru buai ru zetin ka kut ka insual tir nawk nawk a. Ka pa ni se hna ri ka la hre bawk si lo. Zep loah chuan dawr kawt a kal chu ka duh lutuk. Johana chu ka khawngaih tak zet a ni. Parda chu keuin ka en leh thin. Motor nghengin a thu ngawi reng a, a hmai hliam te chuan ka inthunun ve chang changna chu ti che leh ta. Damdawi bawm kengin kawngka ka hawng ri rawk rawk a. Pindan atangin ka pa chu rawn chhuak tih pawh ka hria. Mahse ka insum zo tawh ngang lo a ni. Dawr kawt ka thleng thla chu Johana chuan min lo en reng a. Min en tlawk tlawk ni ber hian ka hria. Damdawi bawm atanga la pual a chhuakin a kam sir pem leh bianga hliam awm te chu ka thu mawlh mawlh a. A mita en duh loin a hliam ngawr ngawr chu ka en char char a, a mit zawng ka en ngam thlawt lo a ni. A kawr bal em em te chu ka ben fai sak zung zung a, biak aiin biak loh law law chu ka thlang ta zawk. Ka bia nih chuan keimah tak pawn a lakah beiseina ka neih phah mai ang tih hlauhawm. Ani chu ka tan a rem ve tawh si lo. Arpi. Ka kalsan tur chu ka ban a rawn chelh a, loh theih lovin kan in en ta. A hmela inchhirna leh lungngaihna lang chhuak chuan ka thinlung chhung kilkhawr ber pawh tina vawng vawng thei. A vih hian a vit zawk zawk ni mai hian ka hria. Kei hi bum ka ni, Arpi. A rawn ti thawp leh sut a. Eng ang pawn thil liam tawh chu sawi chhuak mah se awmzia awm tawh si lo. Ka thiannu Thanmawiin lehkha thawn hmangin a lo bum tih chu ka hrethiam nghal mai a. Mahse enge sawt tawh chuang ang ni? Lo kal tawh suh aw Johan, lo kal buai duh tawh suh, i nupui ngaihtuah la, i lo kal tih te hi hria se chuan buaina in neih phah lo ang tih pawh hriat hleih nem. Chuvangin i hna thil lam a nih ngawt loh chuan kan khua hian lo kal tawh suh, ka ti sap sap a. Kalsawn ka tum chu min la chelh tlat thung. Min ngaidam lul teh, kei mi mawl hian lehkha thawna inziak kha ngatinge ka lo awih hma em em, engatinge zawhfiahna chang che ka hriat miah loh. Ti zuai reina awmah min kuah bei thlawp a, a taksa ka nghen ruala ka hahdam lutuk chu ka ṭah chhuak zawk hialin ka hria, ka tan ani chu la danglam si lo a tin ni. Engkim a thleng vek tawh a, a nih tur ang a ni zo vek tawh bawk a, i duh ang ngei ni chhui chhuak a, keini hi zawng kan rem lo a nia nge? Ka awmsawn hnu chuan ka ti a, a mitmenga inchhir tih hriat lutuk chu ka van khawngaih tak em. I zan tlan dawn avangin tlan chak lo la, fimkhur deuhin tlan la, hahdam takin Aizawl i thleng thla leh dawn nia, mang tha le. Ti lehin ka ding zui nghal a. Ka hnungchhawn rual chuan mang ang aw zet hian, Arpi! a rawn ti tham tuak a. Ka ṭah chhuah mai loh nan ka hmui ka hup a. Inchung lam panin ka kal zui nghal a. A aw chu ka hre reng a nih chuan ka let leh mai ang tih ka hlau a ni. Khawngaihin Arpi! Tih a min koh din a tumna te chu ka hre hla tial tial a. Hre reng mai la ka hawi kir thei tawh lo. A chhan chu ni chuan nupui a nei tawh tlat alawm. Keimah ni lo hmeichhe dang nupui a nei tawh. Inchhung ka lut chu ka pan min lo en reng a. Ka hmu lo lui der ve tawp a. Ka awm dan chu hriatthiam vek ka ring. Khuma ka mut rualin kan pahniha kan thlalak chu ka en a. Nui ve teh mah ila mittui avangin ka hmu phe vek a. Ka nui rei thei ta ngang lo. Ri loin ka tap khur ngawt ngawt a. Ka na em asin. Ka hmangaih chu ka hmuh phakah leh ka khawih phakah awm reng mahse midang ta ni tawh si. Zing ka tho chu tuk dang ang lo takin ka mit chu bui deuh luk a. Ka pa pawn a hmu vek a. Zawhna erawh min zawt ta lo. Johanna ka hmangaih zia hria a, ka nat zia pawh hria. A lungngaihthlak zawngin engmah min sawipui lo a, ka na tih hmuh ve reng vang pawh aniang min be tam lo hrim hrim. U Ringa'n Johanna hnek avangin khawchhungah kan lar ta hak mai. Mahse engah mah ka ngai duh lo lui tlat thung. Ka pa pawn min khawngaih tih ka hria, a thisen, a fanu ka ni si a, min khawngaih chu awm hliah hliah a ni. Johanna chu reh ta vang vang a, ka pa tawngkam kha zawm loh chi reng a ni lo. Na takin a tawngkhum miah lo a, mahse rilru na dawn ti chiang. Min rawn hmu tawh lo turin ka hrilh thin tak na a, a reh leh tak vang vang chiah chuan ka ngai leh em em lawih si. Ka van nep tak em. Mi pasal ka la hmangaih reng chu nia. Hmeichhe nikhua lo tak zawng ka ni. Hmangaihna chu ka rin phak bakin a chak a, a nghet a. Ka u leh naute pawn ngaihzawng dang nei turin min ti thin mahse ka thei lo. Ka pa meuh pawn ngaihzawng nei turin min ti min ti ta mai. Johanan nupui a nei tawh tih hriat hma kha chuan min tur ngai miah lo a. Tuna erawh pasal nei lovin ka awm mai ang tih a hlauthawng ve te pawh ni mahna le. Kar hnih hnuah Thanmawi ka hmu hlawl a, amah vanga Johanna nen kan inkar a chhiat avangin ka thin a rim viau a, mahse kut thlak zawngin emaw ka tawngkhum ta lo thung. Engkim a thleng vek tawh a, thinrim in awmzia nei tawh chuang em ni? Ka kut vuan meuhin ngaihdam min dil a, Johanna nen kan inngaihzawn laia min thik theih zia te, Johanna duh thin zia te, lehkha thawn thlengin a sawi chhuak vek a. Ka biangah mittui a luang a, mahse engtin mah ngaihdamna thu emaw thinrimna thu pawh ka chhak chhuak ta chuang lo. A sawt tawh lo em alawm. Thanmawi lakah chuan ka thinrim rei lo hrim hrim bawk a. Ka tum ber leh ka tih theih awm chhun chu dam chungah nula te maw pasal neih loh tluan a ni ta. Arpi, thim zing atanga min kotu aw chu tunge nih ka van hre chiang si em? Zan zanah lehnghal enge rawn tih leh dawn tak? Khawngaihin inbia ang. A rawn tih chuan dawr chu ka khar chhunzawm mawlh mawlh a. Ka hmu sual nge ni? A hmel chu mutmu tuah tha lo hmel a pu a. Thla a liam hnuah kan inhmu leh ta chu ni a. Mahse amah chuan beiseina neih ka tum tawh lo bur thung. Khawngaihin tih leh ka ban a rawn chilh a rual nghal a. Min pawt kal dawr dawr a. Dan ka tum miah lo te chu mak ka ti lo reng reng. Ka hmangaih tlat si lawm. Chuvang tak pawh chuan keimah leh keimah ka inten hluah hluah a ni. A motor a kan chuan luh hnu chuan dawr lam chu ka hawi phei a. Muankimi chuan min lo en reng a. Dawr khar pawh a kutah ka dah ta tawp mai. High school tlang lamah kan tlan chho zel a. Kum sawmpanga liam ta kan thut dun thinna ngei bulah chuan kan ding ta. Motor atanga chhuah hnu rei lova min kai chhuak nghal a. Hmanhmawh lo ang takin lang mahse hmanhmawh ru phian tho si. Phula kan thut hnu chuan kan ngawi dun vang vang a. Kei phei chu tawng hmasa te nih ngawt loh chuan sawi tur ka hre lo hrim hrim. Ka kut chu la vuan reng a. A kut lum nuam tak te chu hman ang chiah chiah vek khal a ni. Min ngaidam thei angem RP? Engmah hre chiang loin nupui ka neih chhan si che vang hian min ngaidam thei angem? A rawn tih a chu zawhna chu a thusawi hmasa ber a ni a, chhang loin ka ngawi deuh ren rawn a, chhan loh tawp erawh dikin ka hre leh ta chuang lo. Ngaidam thei teh reng e, ka ngaidam daih tawh zawk che lawm, inthiam lo lutuk duh suh. Thil thlen dan leh awm dan hi kan pawm thiam a ngai ni mai. Ka tih chuan ka kut chu la kang a, a fawp vang vang a. Ka mur deuh uai uai avangin ka phu zawk nghe nghe. Ka khawngaih tak zet che, keimah vang vek a ni. A rawn ti a, a aw ah chuan inthiam lohna leh inchhirna hlir a khat a. Min en reng tih ka hria. Kei erawh kan hmazawn lam thlirin ka en ngai ka en ngawt ngawt thung. Ka ngai em em bawk che. A rawn ti leh chiah chu ka chhoh melh thuai a. Lungngaih hmel fe hian min lo en tlawk tlawk a. Kan awm dan leh kan thusawi chu dik lo chho tial tial tih ka hria. Mahse ka hmangaih mitmeng leh thusawi chuan ka thinlung chhungril a dek pha tlat si. Zan in che inhmu tawng aw Johan. I sawi tur zawng zawng sawi vek la. I inthiam lo a nih pawhin i inthiam lohna te chu phawrh chhuak la. Keini pahnih hi zawng khuanu samsuih kan ni ve lo tih hi kan hriat thiam a ngai tawh zawk a ni. Aw ka dam raih chuan ka ti a. A awmah min kuah bei thlawp ringawt. Dawra ka hmuh tir che khan ka thin a rim asin. Pasal min neihsan ang char char ah ka ngai che a, ka nupui kha intih theih nan hman khum che ka tum bawk a. Mahse ina hmel lei hrilh hai hmel ka hmuh khan chawp leh chilin min ti danglam ta thung si. Tiin ka hnung chu chul hliau hliau a, ka mittui bawk chu chhuah rawn tum leh ta. Kum tam inhmu tawh loin nupui neihsan tawh che mai la. He ka thinlungah hian thih ni reng ila nei ngai lo. Ka van mawl tak em. Engatinge ka thinrim avang mai khan nupui neih te kha ka lo duh thawt thawt ni. A rawn ti chuai leh erui a. Amah leh mah chu indem mawlh mawlh a. Ka mit ka khap rualin ka mittui a rawn baw leh ta zawi mai. Kum 15 lai ka nupui ni ta Rebeki hi ka hmangaih lo arpui. Remchanna avanga innei mai chauh kan ni. Chu pawh ka nu leh pa thuin Ka hmangaih chu, ka hmeichhe hmangaih dik tak chu. A tih mek lai chuan ka awm sawn thuai a, a thusawi tur chu sawi chhunzawm lo turin ka duh ni ber zawk. Duh tawk ang, sawi tawh suh Johan, rilrui tihna thar mai mai, engmah awmzia awm tawh lo, ka ti mawlh mawlh a, ka mittui chu ka hru tawk a, kan thutna atanga thawh ka tum chu min pawt thu leh a. Nang hi ka hmeichhe hmangaih awm chhun i ni RP. Hmaan atanga tun thlengin i laka ka rilru put hmang hi danglam thei lo a ni. Ka haw em em che a. Mahse hmangaihna avangin ka haw rei thei lo che. Ka haw phal lo che a, ka ngai em em thin zawk che a ni. A tih chuan insum karna nei lek lovin, Sawi tawh suh Ramdinmawi, sawi tawh lul suh! Ka ti vin thawt a. A kawr hnung a tham tawn tawnin ka tap khur ngawt ngawt a. Ani innghet zetin a awmah min kuah bei ran bawk. Ka van duai bik lutuk chu hrehawm ka ti ngawih ngawih a ni. Ka duh tawk a ka ṭah hnu chuan ka ngawi ta hle hle a. Chu zan chauh chu kan inhmuh hmel tawh si tiin ka awmsawn nghal mai duh ta bik lo a. Hmangaih ber te tanga bei zawng a hahdam thlakin a nuam em a tin ni. A awmdan siam remin a hmui nem leh lum vung vung chuan ka chala rawn fawp a. Engatinge maw min tawh dan engkim chu hman ang chiah kha nih vek mai le. A awm atang chuan min nam hla deuh hret a. A hmel chu chiang takin ka en a, a van hmel tha chiang em. Ka thinlung zawng zawng a ka hmangaih em em Johanna dik tak kha la ni reng a ni. Awle ka ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni ta se la. Ngaithla tu ten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek ang a. A lehpek min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.